Balama zol nei kal swal pathian chu Vântirhkohte zinga pakhat mangin zana Balama hena lokalin in hena mi te hi tu te nge ni ti in azota Balama chuan pathian hena zipora fapa moa blal chuan ka hena heng mi te hi ron tirin ngai te ai gupta ramatanga lokal nam chuan leilung an fan chuaka lokal la an chia min lo sakro ati ani atia pathianin Balama hena an hena ikal tur ani lova an ni chu an chia ilo tur ani heklo malka somte an ni e atia Vântirhkohte chuan Balama hena Israel fa te chu van pathian puan zar hnuaia ka ishwai an nia engtikong ma in mishing an chelo mei chuan an hmason na adal theilo ti ashila zinga chuan Balama chu athova lalpan an ruala kal aphalo awangin balaka hne na hong le turin she tak chungin ashila chumi hnu chuan balakan milian dang ama palai te aya za omzok te atir le a hemi tuma balaka ko na po chu amhan mo pui omzok boka ka nge na che ka hne na ilo kal na tur hi engma indal che su se miro pui taka ka sia mang che atia Balama chuan a changa balaka hiana inchu tangka le rangka chaka khatin min pedon ma sela lalpa ka pathian thubo pelin ka ti theilo ti in avoi ni na atan chuan Balama chu fia ani le a chu mitir te achana chuan mirin om tak ni omin lana tuma balaka hian a inchu tangka le rangka chaka khatin pedon ma sela lalpa thubo pelakal theilo angala na tuma nima sela lalngen na chu pom atum tlat si pathian du dan chu chiang takashia tirani to a ma se palai te chu ti khotlaya lalpa chu ron le a chungnung bera chu mishing ang me angen lui atumani Vântirhkohte chu he thu hi Balama hne na soi tura tir ania hemi te hi nangma ko valokal an ni chuan thola an hne na kalro amai ro chu I hne na ka soi chau hi iti tura ni ti in Balama chuan moab mi te ama ko tura zinglama an lokal ani chuan an ma ni zui phal sakani nima sela ati khotlai fo chu an ngai theilova chuan lamdang siam le nge in an ring boka ama bele tolo chuan an hota deya balaka ngen na pom tura chuan lam han siam le na turpo a talo nima sela Balama chuan loman chu chan atum ru hlea a chuan fo thin a sa chunga chuan chuangin a jin chuak ta a pathian chuan a phalna chu ati top le ang ti a hlawa man mo takin akala a loman tur chu a chan me ang ti a hlaw hle ani vanlam thu chuak poisalova Balama a cheta wang chuan pathian thin urna chu a linga ti chuan a kong lo dal sak turin lalpa Vântirhkohte chu a lo dinga ran chuan chunglam thu cha keng tu apuin a hmu ve theilo chu hmuin kongpui atang chuan a penga rong taka hlapin Balama chuan sebeng tung chu konglama a hruai kir le a ma se a sir ton ton a bang om kong che blaya Vântirhkohte chu a lo lang le a ran chuan a hlo em awanga sutlangam lovin a boka apu ke chu banga chuan a ngeng beta Balama chu a thinrim em meya a ran chu khongai na nei mi alovin a hma aya na sai na vo a ti chuan pathianin sabeng tung chu atong tir ta a zol nei at na chu azil hauta a enge ichunga ka tia hetia voi thum zet mi vuak tak atia azin konga ti bahla awang chuan a thinrim a so sanga Balama chuan mishing fing tak ang mein a sabeng tung chu a changa min ti nom na awangin ani khandai phei chu lo kengila ka ti hlum to hialang che ti in Balama mi chu ti men anita ama pathian Vântirhkohte ngu nam phoya ding ama that mei thei tura in pe chu amuta lawin a hmaya lei si in abok khupa lalpa Vântirhkohte chuan a hnena enga tinge hetia voi thum ngot isabeng tung iwak ngai te iti dan chu kamin hmuwa chiat na ani awangin lodang tur chain kalo chuak ani sabeng tung chuan min hmuwa kahma voi thum a peng ani kha peng lo phei sera chuan ani chu ti hlum si lovin ka ti hlum hialang che chu atia Balama chuan pathian thu cha keng tu a hmu chuan lau em emin kalo sualta ani
midang turin ko nga iding ti ka siya silova chu wangin ilom lo chuan ka kirle meyange atia Vântirhkohte chuan Moab mi te ti lom na tur ngot ti lo tura volok na thu a pek nu in azin kong zo zel chu a phal sakta a balaka chuan balama chu alo muaka ama acha laya alo kal mei du lo chante azota balama chuan ngai te inhena ka local ta chuania ma se ma ni du zong engma soi thei po ka ni love pathiani min pek ang chu ka soi zo kang chu bak chu ka ti thei lo atia balama chuan an sa khobia kalpui thindan anga in thoina hlan turin thu a pea pathianin balama tok turin a Vântirhkohte rin pathian rong bola balama in pek laya ati sak fo thindan angin thu soi tur a shil don ani lalpan balama ka chuan thu ada a heti hian tekin thu soya aramata balakan min shwaya chaklam tlanga Moab lal chuan local la Jacob ho an chia min lo sagro local la Israel ho min dem sagro ti in engtin nge pathian an chelo local lo ang engtin nge pathian dem lo ka demang balaka chu abei dongin athin rim hlea war tak hian imiti dan hi engti zia nge ni kamel mati an chelo turin ka shwai chia hei malisom ta hlau zok si atia balaka chuan Israel te ria buk zau tak alan the awanga an chelo theilo ni nangaya Israel te ria buk then kha chaulan theina hmuna a shwai chuan balaman an chelo sak thei tura angaya balama chuan chulai zofi ma chuan haral in thoina hlan le in pathian Vântirhkohte nen in biak na nei turin ama chawin akal rang le a Vântirhkohte chuan thil soi tur chu a shit le a zo suan Israel te kanana a shwai lut Israel te chuan an shwai tu thi na chu an tor na se em meya ni som thum chung chu ama suna bik thil ti tur chi shang ti na nan manga zo swa chu an shwai tu ani ti chu an shia a malam pan tura thu pek an nita a an ria mun chu an chwa sana Jordan ramri lama chuan an chuk thla a vana Vântirhkohte pali te chuan zin kong tluanin pathian bom chu an kalpui zel thina la om laka veng him turte bom ne na kai hnoi rong bol na tu reng hlen zel turte in ani vana Vântirhkohte ten an zui zel chungin Isua pathian fapa chuan bom ma chu shwain Jordan an lo thlenga ani ompuina ma chuan tuite chu ti kangcha anita a Israel mi zong ten Jordan an kan zo vek thlengin Krista le Vântirhkohte baka puithiam te chuan bom chu luilaya an din puya zo swamit khati menin athil mu tur chu do zo don se chuan Israel kyang velal pa Vântirhkohte in kulnguk te chu a hmunge yang van sipei rual in zir chuak to te chu pathian mi te ta na dau sak turin an lo kala an mani ho turin lalpa sipei ho te ho tu po a umani zo suan pathian ompui na big dila tongtrai le insertion na nei tura Israel sipei te hne na tanga fian rial na hun a man lai chuan palian thel thol tak mei indo tura ral thuam in belsa khandai keng hi amua hei hi chu Vântirhkohte na rana ni lo thaler hmuna hebrai ho te lo shwai to thin tu zana me alding le chuna chum ding manga in lar thin lalpa Isua Krista nge ani a chen chil na chuan chulai hmun chu ati thiang hlema wangin zo swa poin a phe khok chu a hlip ta reng ani zo swa chuan a hlau ema leya a bok khupa chibeya buka ani chuan he Vântirhkohte an lal an sipei zong te hi inhena ka peto atia ti chuan hne dan tur ka ishwaina zong chu a shila lalpa sipei ho te ho tu pa chu mi pui pung khom zong ma ni a in lar lo ani chu zo swa hne chia a in lara chuta in biak na an nei thu chu hebrai ho te hne na a shil vele chonga zo swa thu soi chu an pum don nge an hnar don ti chu an kova in khat ania lalpa sipei ho te ho tu minga thu pek te chu an zui don nge athu nei na laka helin ako mu na thu te chu an hnol don thutluk na siam chu an kuta omani an ni chuan pathian fapain aron ho Vântirhkohte te chu an mu ve theilo
Jericho khopui la kani khopui be tura van si pe rol te ron ho turin ama lalpa si pe ho te ho tu pa ngei chu alo thoka pathian Vântirhkohten kulbang sang tak chu chelin an soi chimta ani Krista le Vântirhkohten Jericho khopui kalhual tu pathian bom chu an kalpui zela atopa chuan kulbang sang tak te chu an nam thlua Jericho chu Israel te kuta an peta ani Jericho atlu khan khopui kul chu mishing kutin atok velova lalpa Vântirhkohten melma te kul chu lu chilin anin ven himna chu an ti tluk sakta ani Jericho latu kha Israel te nilovin lalpa sipe hote hotu zok chu ania ma se Israel ten an chandam na hotu pa arin na an nga zialan tirnan ti ve tur chu an nei tho ani Jericho kulbang te tichim tur khan indomi pakhat chawin achakna mangta se pathian ro puina anep so tanga arwa man na chu asukuk ngeyang ma se na chu engkim ti theya kuta da ania leimun puila mara rel dan tur lungphum chu phumani to a achip chuan wana tonga ara chwa tur ero chu angai rengani lalpa sipe hote ho tu chuan awan sipe rwal te chu be turin ashwai ta ani